misatlia prema hian an lal fanu mai thili chu ngaizawng na save hle in asuang tu na lua tu ania mipa ngai mai ani wang chuan adu nu nei chu atan a har savio maya lalfapa melang chia vijay nu pui hol ni in mai thili chu daikil kara mei thai fa preman aral khat ngai zon ve a prem le vijay hi zong fian phel ang maya in ang ani bok ole video hi like kin min lo share sak le la channel hi khong ai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sham ang u prema hi tlangval lem chan thiam le zei hoi tak ania an khuwa chuan ennom chuan hmuna lem changin azai ve thina lem chan a thiam em awang chuan mi hriat po hlo ve hle in mai thili chi angai tu big lova lalfanu mai thili chu du in mangai viau ma se an din mun in thlau lutuk awang chuan chai enna a en thei big lo ani prem chuan mai thili nuayami trampui tu pol pakhat thil ti chu va enin a star kumhlun mai thili chu awa muwa adu ema wang chuan chai ve in lalfanu mani se azuam ve thova tlangval sek trep le zei ani ve wang chuan mai thili chu zar boi ve hrim hrimin mai thili hi a chil bur ani ber mai lalfapa vijay chu journalist ten ron komin apa thita ro khom tu ania apa chuan tluk le dingon engemaw za thu sum hnut che in a ho sangal vio maya lal chung ko enkol tu diwan chuan ati tur lo hril ve zelin lal rong bol turin omle thu nei na nei ania vijay hian hmuihmul nei ma se prem ang ve hle in an pahnih hi thothil ang an ni ber mai vijay le anawa jay chu lulak chem manga in fiamin chem man po an thiam dun viau maya an pahnih chuan chirak sing chu tinin unaw in kom ngei tak an nia vijay hian unaw mi pa pakhat a jay le farnu pahnih aneya apa kha aler ve dawa wangin nu rang theu an nia sanjay chuan inupui nei na tur kan ti fel to don em ni palai kalte po a hun to alom ti in lalfanu mai thili chu rim mai antuma lal ani wang chuan lalfanu khernu puya nei ngain vijay hi mai thili chu adu chi big lova du zong nei sang ma se lal ani dona wang chuan adu angotin a om thei big lo ani vijay le arong bol tu arin diwan su in komin diwan chuan ifarnu radikai le chandrikai anron kal don tia hrilin unaw ni mase annu te an hran thawa wang chuan anin po lo lom viau maya a uber vijay chuan apa din munlu in anaw te chu a theiang tokin angai tu ve a sakor to lai lir nen leng chuakin a driver chuan a zuan thak san daya vijay chu talboina sa ve hle in khama a sakor chu atlan liama hliam na tak tuarin phiruk na awangin vijay chu adam nge thi a hriat to lo ani prema chu basa chuangin a thoveng viau maya lem chan thiamani wang chuan veilem nei lovin dora chuan akala laltana na thok sanjay nen chuan in tongin vijay chuan sanjay emoti in thmuang mai hiam phok takin a enna sanjay chuan lal in lama minon zui lok ta che tia somin prem po chuan a lo duwa sanjay chu zui ve ngalin lal in chu an thlenga lei hnuai in thu ruwa chuan lutin vijay hliam an enkol da hmuna chuan an luta diwan chuan vijay chu ahun taka tranpui manin alathi big lova doctor te chuan enkol ngalin ni khuwa a hrelova diwan chuan sanjay chu mu in lalfapa ang chi prem chu a muwa diwan pon vijay nen in ang ti ve hle in vijay phiaru tu te an man chu ma chu vijay lem anga turin prem chu an duwa lal mirin diwan chuan an lal thar vijay chu fing taka en kolin mai thili pi chuan vijayan kan fanu hi nupuya tan chuan aron en don lo em ni ti in aron kola diwan chuan kan lalpa hi a boilu tuka arang lamin kan ron kalang ti in achanga vijay ni khoshelova a renga wang chuan ama beitu te man chu an ni theinan sanjay nen chuan ruwa mannan siama prem chu lalfapa angalan tiran tumta ani prem chu lalfapa anga lem chang tur chuan an soma vijay a chasual ti chu sanjay le diwan chi chuan la hria in
prem po chuan lem chan chu alo poma vijay anga lem chang tur chuan imbuat sayin diwan chuan a hriat tur poimo chu a hril veka mui hmul lem vua sakin lal thuam an bela vijay che dan le tong dan eng kim chu en tirin vijay ei du zong thleng chuan prem an hrila thil dang eng kim chu ol samte ati thei zelin eile ina vijay le prem chu an ranga prem pon vijay e yang chu ei tumma se har sa ti ve hle in a unaw te chu diwan nan an hrila a jay chirak le samirai chu vijay tha tumtu te an ni ringin prem po chuan lal fa padin mun chu a hrathiama lalna duwa wangin unaw an in ngei lo ti hrathiamin diwan thuang chuan atum ve bok a jay le chirak chuan vijay dam chuak chu makan ti viau maya a jay hian a unaw pa chu erin tha atuma nima sela that lovin diwana wangin vijay adam chuak ti chu an hria a prem chu vijay le mani ti hrepik lovin ruam manna chu an siam le a diwan ten an rin hlel lo nan film khur ve le in a jay hian vijay chu a thik ema wangin na phiar ruwa tha tumma se hlo chamin chirak chu ana puya chirak ril ru hre lovin a unaw pa chu tha tumin ruam manna dang siam le atum ta ani diwan chuan prem chu vijay angalan tirin anupui hual mai thili chu anva muwa prem chuan atete atranga alo star lal kha lal fanu hmeltha le pianal chu pangpar pe in vijay yang chuan a oma vijay e yang chu e im prem chuan a ziah thup na saviau maya mi patrong tlem tak anga langin vijay tik tak kha mai thili du lo ma se prem hi chuan a du viau maya mai thili chuan beve thinin prem tong ma chuan diwan khan kan pu hi chu a tong tam lawati in alo tong khal zung zunga prem po ngoi vele thinin mai thili nen chuan anin kopa mai thili chuan vijay anga ngain prem chu angai na lo viau maya mi pa in hmuam up lutuk chu ngai theilo ma selal fanu ani miawa wang chuan atuar topa prem anen chuan in kop zelin prem chuan a zedik tak a chu atana mai thili chuan a du theinan thil nuam le hlimom ti puitumin an school lamah te chuan an kala hun nuam tak tak mang dunin prem chuan a hmela wangin lal fanu a deta prem chuan lal fapa anga lem chan chu nuam ti ve hle in prem hi mai thili hi ril ru zong zong in a mangai tong bok a jay chuan prem chu lo chik ve rengin a u vijay ni thei hian a hrelowa prem che sul hun chu lo chang ve rengin prem chu a thik viau maya vijay ani ring lo ma se diwanan vijay anga alan tir miawa wang chuan ti thei nei tlem ve hle in prem chu a muwa vijay ani le ni lo po fia thei lo vin prem le mai thili chu an leng duhna mai thili pon vijay anga a hriat prem chu ngai na ve tranin lal fapa ni ma se romantic ve riau hian a hrebok mai thili chuan tun ma khan mi pasu le indu tak iniya ka thian te laka icha powin isual thin in siam thatanga yang ti in prem chu vijay angin a complain na prem chuan vijay atlin lo na chu zia ka chin chi avekin mai thili ril ru ne nan a thiamang tokin a zaya lam chung chuan lemin mai thili pon prem chu angai na to viau maya prem pon in thup tak chung si in a thiamang tokin a lem ve a anin karpo tha chho chak ve le in prem hi mai thili chu lal fapa ang chia chai thlu ka tum ani ber mai mai thili le prem chuan hun mang dun zelin mai thili chuan vijay om dan thin chu a hril thina prem chuan lo ziak tha zelin a diary chu thaler long chuan ai saka prem chuan min pele do tia hawin mai thili pona hria thim vijay chu adang lam to anga ngain angai na tran ve khop mai prem chuan junk food ei chakin sanjay nen chuan an chuaka chupa ngai chu ei trovin mai thili chuan a ron buwa prem chu lo zak ve hle in Sawisel lal chi in an ei thin chu a ei theilova tuipek tumin prem zak chu akal son daya mai thili chuan prem farnu chandrikai chu mu in ban buna le sak chu an pe a chandrikai chuan pai bo ngalin anin ngei lo ang reng khop mai sanjay chuan chandrikai chanchin chu prem hrilin lal fanu ni ma se unaw anin ngei lawa wangin an om thran thu chu a hrila chandrikai le radikai chu unaw piang hunan ni thu hrilin a farnu te chuan an huat thu chu a hrila prem chuan unaw in ngei lo chu tha ti lovin chandrikai ril ru hne dan tu chu angai tu a chena hmun avatlo in hun kal to kanin ngei lo na khang hil to ang o ti in thil pek a petrova chandrikai chuan engma lo la du lovin prem thil pek chu atlo dar veka
hau saviau ma se chung ko unaw anin ngei lova mi za an kai thei lo ani chirak chuan a jay bia im vijay diktak omna hriat chu atuma sanjay chu enthla ve reng im vijay a zawk mu chu chu atuma vijay an that ani chuan a jay an ro khom tumin a unaw pa a phiar ruwa fin fiana an la nei lowa wangin diwan te hian an laman thei lova chirak chuan vijay diktak mu chu chu atumna sa ve khop mai prem chu mai thili chuan ron mule in angai na to viau maya prem zia chu adu zong takni in vijay angaya ai du zong te ron kenin vijay in muam u pangkha ani velova an pani chon leng chuak in mai thili chon vijay ming pangparin aziaka prem adu to ema wang chon vijay chu nei rena pakhat ma anei to lo radikai chuan chandrikai hne na bol peta tum thu shrilin chandrikai chuan vijay thil ti na itelangai lovang ti in anaw chu alo khapa radikai chu thinrim hle in a bol chu a pet chuaka mai thili thil siam chu ti chevekin emi te unaw hi anin do ani bermai prem chuan thu soin a farnu te chuan an lo ngai thladon ti a rethei football khela in ti hliman tum thu soin team nia chuan an in trena mipale meichia chu in khelin zai pa in an lama radikai chuan ball pe chu lo chak ve hle in a ual hlawa wangin a telngam lova ni masela tel luim prem po chu a zuang sang thei viau maya radikai pon ball pe chu lo thiam ve hle in an banu chuan a farnu te chu awa muwa chandrikai chuan radikai chu chua pui tumin prem chuan ngai dam madila chandrikai chuan inu le kapa te nen hlim taka in nui ho lai khan kanu te nen lungai takin kan om thina sin mi pa fa ini wanga duat bik in thin kha kanin kar a thato lawang tia an khum hrepin prem chuan vijay din mun a hrethiam ve zel ani diwan chuan prem chu zil ve lakin vijay anga lem chanangai to lo tur thu a hrila doctor chuan ron callin vijay a bo thu aron hrila vijay omna hmuna chuan vakal ngalin diwan chu ril ruha in atluwa doctor te chuan enkol ngalin an buai ta nuai mai diwan chuan lal thalak chu enin ngai dam madila ifa te ka threi khom theilo hi min ngai dam ro ti in a in thiam lo viau maya hun kal to lo langin lal chuan nupui pathum la ya neya vijay chu afa upa berni in a jay nu le chandrikai nu chu anin era chandrikai chuan a jay chu in chungzol tanga nem thla in vijay chuan anaw chu alo chana diwan puina mang chuan a jay chu dam chuakin a jay anu thinrim chuan chandrikai chu a benga lalnu te anin thik threm thuma wangin unaw anin ngei theilo ani chandrikai te chuan an unaw palem prem chu ko in huat reng chu an tum to lova anin karpo thato in a jay ero alim ve theilova lal ro chu in za thowa anin sem tur thu puan ni in vijay diktak ero chirak khan aman bok mai thili chuan prem chu mule in a mangai thu chu a hrila in nei mai turan ni to awang chuan in stratu tir mai po hre to lovin premero chuan amut pui theilova mai thili chu du in mangai viau ma se vijay lem chang ani wang chuan ramri kham chin a om ve zel ani chirak chuan vijay aman thu prem le diwan chu aron hrila prem chuan mu adu thu hrilin vijay mutur chuan an chuaka mai thili chu in nei thil pek lei tura chhuat tur thu le kha nu che in prem te chuan vijay chu wa mu an tumta ani prem chuan vijay chu chho in vijay chu min phiar rutu ka unaw pa jay ka that don ti in a hrila chirak ruam man awanga unaw in doin a jay le vijay chu anin beya prem pon misual beive in vijay chuan a jay tlatur chu an no pan layang khana chan le a chirak ruam man awanga in do chu ban sanin unaw anin rema mai thili pon vijay du zo ang thuam chu in belin diwan chuan vijay anga ikop kha prem ani khati in a hrila mai thili le vijay diktak chu in mu in vijay chuan ngai dam madila prem an ron mu atuma wang chuan mai thili chu chuakin unaw in mangai poimo zia prem chuan a hrila lalin chu chu san tumin akal ngala vijay chuan prem na tho chu ro pui ti hle in mai thili po nei khala tum lo pha ta ani prem chu mai thili pi le a jay vijay te chuan ron mu in izara chung kwa kanin zom le a mai thili hi inei theyang tia ron hrilin prem po chuan an har theilova mai thili nen chuan in kopin vijay te pon an Sawisel lova prem awangin unaw anin ngeya wang chuan lawm thu soinan mai thili chu anei an rem ti ta ani
ole kan movie sim Biakdali chu zo stream lama cheng za somli pakwa lekin a en theia khongai takin min lo lei sak ve thau don nia description a hian zo stream download na link ka da poke Tina, nghe khán giả sẽ đấu giúp mấy à? Song pakhat chu zan rei dong sia an min thang pei lo Reng kim tute in ve ngai em lu piak te ka bat sa kan noi lo pei bo ve ka lo kamu thei don mi lo nia khong ai ta kan nom pat ki lok le mai na imak mai ram lian ba i pet cha ilak le nga zelin zu po kan nga lo batur po kan nei lo kai in zoin ka ba ni tok na ma te lo lui ha du khok me hei cái chuyện này rồi mo chiến giả sống ngay mo bất kỳ cái chuyện nó chiến giả sống ngay rồi hồ tâm mo anh nghe ông gì à kha cho ni lo ve ba ka pe ui à hey Tlangval ui phim ni ben to china larin sang rin kim ti chwa hum reng su mi soi dalin an le ran ti nya urin kim tinge min blok leta Số các bùa luôn đi lo chôn, biết rồi bút tung ra sự. hi khơi bó anh nghe mai lo vang nge su hi in se a kun kuni ti reng mai Biakdali fanu zu chuan le ha mi pa ina mi cheleng du me che than om ngai lo Nghe har sẵn này cái tuổi xia mi, thì khan mi hao rẻ sự. rap lian hoi om còn choang te tor lo tor pui tor phalo inge moni so hin du em le kun chan om lo nu tling kan rui ngai len le Có vẻ là mi pan nè ber kan hi. Mo phun nè langam lo mi pan nè phiền, ai đâm cả deal chasin. Vana trong khan mi lo ti la. Pan nè na ai đâm mi lo di sak ro.